June kumsang khazakwa sumkwa panga zengdar thumle mri somli panga khan no pakhat kumsum thum palimi le afano kumsom pakhat mi leisi de chu anchung ten anbo tho reportin zun na tho ania anchung ten an sia thau lo chu an chena veng le khwa chuan tual tha mang serial killer pakhat zalen takin aleng velti chu ni mibo report po chuya nu chui tu ten na an tho chuan leisi no office a chuan leisi chu anu chera phwarbe in an mowa anu chu ni khoshelovin aumnge athi to zok ti po chat lovin chhuata alolet ngut poka ti chuan crime scene chu khoi danglam lovin uluk takin an sil ngalani police officer chuan tual thana ngei ni asiain ruang ni asia ti chu thla la a mahse hetia thla ala kriya hian leisi chu ron har hlolin amit chu aron meng diar diara din mun chalo tak chung chuan ni khoshilova omreng chu camera thoma aron har chuak hlola lo ni a har cha chu police officer chuan heta hi pakhadala dametin a chian te hena chuan a shil ngala officer chuan leisi le anu chu thi chhongin mu anni tani anni nu fa ba ka hian poi soilo enge maza chu tual tha mang pakhada wangin van doina rap thlak tak tokin an omani amai ro chu miswal zun mo ani don to lawi mo anti lain hmeichhe naupang pakhat thlala ka mi hi nungdama mo ani wangin engkim chu aron lang chuak don tani hmeichhe naupang kumsom pakhat mi leisi phillips chu anu mary le apa james baka a ute pani jesse kumsom palimi le kumsom pasari mi a u hmeichhia darla tenen chuan an cheng za a chung ko hlim tak ni yen an khosak po apa ngai viawani boltnop arkansas sa an chung kwain an chenga junior kumsang khazakwa sumkwa panga chuan leisi chu a order la chuan ina aumpuya school summer break layania annu mary chu office na thoka a chwa china wangin a u hian ina alo umpui chinani ti chuan hemini tlaidarlia chuan leisi chuan aha enter turin dentist appointment anaya ti chuan a order la chuan leisi chu anu office a avada a mary chuan office bana dentist a mu puidon ani darla chuan office chunga a thla thlapa anu nen po anin bia a chatakin anin thla fille thlap pokani darkar ni thum nu vela chuan james po a na cheng bangin in lama afapa jesse nen inan lo nga ka leisi le anu chu an dentist appointment a zo hun to a ina anrun ho harlu tuk chu makpo antia an ngai to chan to hleya an ngai ti chalo zwal tu chu mary hian office chenga aban tlai done mo khoilo akal na le a chanchen reng reng a chungte update lo hian omngai lovani amai ro chu hemi chum hi chu mary hne na chengin chanchin engma andong tlat lova khoa athim vek towa an chanchin engma an sha tak silawa chuan an ngai chu a thathei ngang lova police report an thelu taringotani police te chuan mary omna tur omang chu jamesa an han zota leisi in dentist appointment ane wanga office bana akal pui tur tho a shil chu a sei chhong vele a police te chuan hun tampo khoral lovin an omna chen sha thwai tumin an che chuak ngala deputy officer chu mary na thona local county tax officer chuan ain khal pheya zanlai ani to nge ngeya parking lota pickup truck pakhat che lawom chu a mu ngala mary motor ani aring deuh ngalani license number chu enin ani tu chu an check chuan mary ming ngeya in register chu alawniya officer chuan office building chung lam chu lu tumin kungkhar chu an keka mahse alawing kal reng reng law office chu alo thim veka asi det chu phorin film khor takin office chung te chu a en kwala a torchlight chuan chhuata engemaw a chhun fu ta hlo mai an en chen chuan mishing ti sha tak chhuata chemi alawalo mu hi awa muta a ataksa en mai po chuan kudatwar na sa hle ti chu a mu theini a ku chu nunglama nget tak phwar be ania manmo takin adam le damlo an en cheng ngala amai ro chu amar phu a mu thei reng reng lawa a thi to ani ringani officer chuan ama puitur team ko ngalin anlo thlen ma chuan office chung chu thla ala kwala a film khur le bok
ti chuan thisen nu ma chu a mule ta a nu ma chu a chui zela kung ka umna a hruai thlenga arin danin poi khoi tu le atwar tu chu pindan danga chuan anin be ani aring ani kung ka chu an honga bathroom lo ni in toilet le mai phina wash basin po a uma an hoi kolvel chuan bathroom chunga chuan hmeichhe naupang pakhat chu chera phuar be in alo uma amel po mo chan theilo khopin amai te chu thisen chuan alo bol khat veka chimya lova nunna nei to lo mel taka alo uma wangin no chui tu po chuan ruang dang ani ringin camera phorin thla chu alata a mahse chu tia thla alakriya chuan mi thi ruang emo ati hmeichhe naupang chu amit aron meng ta a naupang chuan anu omna zot ngala officer chuan ngai twa chu thlamuang takin umro tina shila manmo takin a chiante kawa ambulance a phurin naupang damdoina an tlampui ngalani nu chui tu de chuan crime scene chu uluk takin an enfia tu ti nge ni theyang an shethiam lo hleya jin hlel tur po an nei lawa cctv on box lawa mita mutu anum mel box lawani hospital an pan puya kunga po chuan leisi chu ni khochilovin omle zeuzewa ataksa chu anaviau ti hairwale ni lo damdoiran thlenpui vele doctor ten ataksa din mun an lo enfia ngala akhaberu akhina sahleya aluwa voi engemaw sa vuak niin a ngonga chuan reina nu ma a omruang bokani aluru chu siam that angai nual don boka hemi chang ringot po hian leisi hian a hliam tor hi anamai lauti a chianga vanei thlak takin adam khot chhuaka amai ro chu anu mary ero adam chhuak zauve talavani an chungte shatir ngal thwai ni yin leisi pa james po afanu ngai venin damdoina chona thleng thwaya an chung ku chunga thil thleng rap thlak tak mai chu shat thiam harati hleni thok le khata anupuya chana afanula hliamna tak twarin adin huna chelo hle boka umdan turpo a shelavani leisi chuan a hliam tur chu atwar chuak zodonem ti po shatlo khopin adin mun chu a chheleya heti mek lai hian miswal chu tunge ni po shatlovina la uma ringhel takngial po anla nei lavani amai ro chu vanei thlak takin leisi chu doctor ten darkar ni velen boy pui nuwa chuan ni khwa aron she chawa aron har ta phiana hun khoral the ani to lo wangin chawveu ma se detective te chuan an biak fatwatangai wangin leisi chu a umna ruma panin recorder nen chuan an komta a juni sari alaunia leisi le anu chunga thil thleng dik tak chu shiat thein aumtani children's hospital icu changin leisi chu aron har chhuaka detective te chuan an interview ngala an chunga thil thlendan chu an zota maktak main ataksa a chawdon te lul nen leisi chuan anu nena bean to dan chu kimchang takmain asoi ta thlap thlapani asoi danin junior ruk tlai darlia khan anu thona local county tax office a chuana omveya dentist appointment a ankal main anu chuan na tlem tho zo lo alaneya chu ala khoyani anu fa chau chuan office a anum towa an tho pui dangte chu an chin vek to anuin a na tho zowa office an chwa san don che pa chuan mi pa pakhat hi office a chuan aron dak lut lol maya mary do kan zona aron ding runa leise tenu fa chuan office dor tora ron leng lut pa ngai maya an lo ngai ani ome amai ro chu ain thom dan le athil ken an mu chuan enge modiklo om ten she ngala chupa chuan kut korabuna akuta chuan wire enge musa akeng boka chumai baka pistol chu alo king reng boka athil ken an mu rwalin a pistol ken chuan an nu fa chu tinin avo ngala miswal chuan thil ruk adu thusoin mary chuan afanu chu abula chuan veng tlatina ompuya chupa chuan atina angti a hlawani chutia afanu veng tlata ading chu miswal pa chuan mary chu alama akawnaya amale ama chu akut in phwar sakturin ati zui boka pistola atin tlata wangin an beilet ngam silawa mary chuan akut chu amale ama ain phwar ta a ti chuan leisi chu bathroom lama chuan alu tira bathroom laya tak chuan chira a chut tira
cher hnung lama chuan a kut chu a phuar be sak zui ani leisi chuan kanu tina su tiin angen lom loma miswal pa chuan inu katina don hlainem nangmalom katina don tiin a changa ti chuan a pistol monglam chuan leisi luwa chuan voi engemaza chu a chuta molani leisi chu ni khoshilovin omzui ngala leisi bathroom chuan akal khuma a chwa chan zui ta ni amai ro chu reivak lova chuan leisi chu aron har chuak le thuta om novel te chu ain kwal chuan alu chenga thisen chwa ka wang chuan alo sen twar to a mai te po alo hu nuang to a hlawlu tuk chu mang ang to pin a au che chel chu la a au vak lai chuan bathroom kong khar chu aron honga anu chuan aron chan do ne mo ati lain anu ne lovin miswal pa bok chu bathroom lama chuan aron luta mi in a au thom an chiang ti hlau takin leisi ngonga chuan na reka ni khoshilovin om sui le ta a thi toimotiin miswal pa chuan akal santani darkar song pani nuwa officer de chuan anrut muchhuak ta khania ti chuan children's hospital nai bera ambulance tlanpui ngalani leisi chu a har chwa chuan apale a ute pani darli le jesse de chuan anlo ompuya amai ro chu angai tua anu mele ro chu a mu velawa anu omna zo piangin tu man chana mumal an pe theilawa nilenga anu chanchin ngai to a omlai chuan tlailama apa chu damdoin ruma chuan aron luta leisi nena chuan chingchi nop chung hian inu chu wanrama epi kyanga alohan chhoma sani tin a shil ta ni leisi chuan anu omna le anu din mun a sia chuan rin ai takin atwar thiama amai ro chu anu thatu miswa chu aranglama manani ngai adu detective ten an chut hwal chupa miswal palandan an zo chuan zamya lovin hoisen tak chuan miswal pa chu a chi pachenga a keler thlenga a mu dan zung zong chu kimchang takin a shilta ni mi pa samtoi pa ngai alua chutna chu pistol ani thu soya alandan a soi zong zong zinga puimo chu pakhat alo mu chiang hlawa chu miswal chuan amit noilam abiang chunglama chuan mittui far ang tak mai tatu nayani ate te omna lai danglam tak chuan detective te chu apoina sa hleya county danga police tenen chuan changkopin chutiang tatu mit noya mittui far ang tak in chu miswal an loman to empty te chu anin zot kwala an be sei ayarangin chutiang tatu nei chu an lo shihlom khop mai kumsom thum pakhat mi Jack Johnson ya leisi soi ang chein amit noya chuan mitui far ang tak tatu naya aum na venga police te chuan ruk na wangin voi tam tak an lo man to nge ni chumai baka hmeichhe pani po alo that to ni oma twal that tu ani ti shatani rwalin mantuma zon ngal char ania amai ro chu police te laka alo tlan che chara an man hlei theila walo ni amai ro chu leisi te nu fakhe sa changin miswal chu ama abokani ti shatani nuwa a chena in niya an chiat na nung bera chuan an wazong chena wana ithlak takin alo umrewa an man tak ngalani police ten zona an zo chuan maktak main achong du phiana zep nei lovin a soi nga zunga mary chu junior khan an office countera a chulaya mowa a mu ni vek chuan aril ru chu siam felin tlailama office a chuan kalle a tha atum ngal burani tlaya chuan avakal le tangeya Mary chu afanonen an lo to a office coffee machine war chu tanbungin chu chuan Mary chu ashuka are khlum tani asoidanin hetyang thil hi Mary chunga ati na chan hi chu a main anupui pong swal sakania anupui chunga vandoina le hleile na thleng hi tu main an ngai ven lawa thunei tu te poin an ngai saklo wangin phubalak nan mi chedang chunga hetyang thil hi ati niin an suyani Meritenu fa abe ni tuk juni sare kumsang khazakwa sumkwa panga chuan miswal Jack Jones chu police ten an mana Mary chu apong swal nuwa athatani April kumsang khazakwa sumkwa paruka chuan Jack Jones chuan trial ahmachona trial a chuan fin fiana a chat tok mai baka leisi statement pe ka wangin Jack Jones chu an pu na le
rin hlel ani ina zong zonga chuan thiam lo an chantir ta ni thi tura achung thu relania damdoi manga chiu hlum tura ti ania leisi tha atuma wangin dollar sing khat sanga achoi boka hetia shemna amula hian midang lo tha to po apuang boka kumsum thum pani mi Lorraine Bread chu kumsang khazakwa sumkwa pakhat khan akhoi khemnuwa alo rek hluma ahnu luka kumsum ni mi Regina po athat le niin an soyani tuna hian leisi chuan pasal fanau te po anei ve towa kumsom pakhat lek ni chunga waisin taka an chunga thil thleng a soi chwa azara miswal chu olsam takaman ani thei pha ta ni